Nilaini, July ni riat, Kross-a khenbeh Messia. Paula hian Judate chuan chhinchhiahna te an phut thin a, Greek mite chuan finna an zawng bawk thin tih a lo sawi a. Korinthon khat bung khat chang 22. Judate chuan chhinchhiahna te an phut thin a, Greek te chuan finna an zawng bawk thin a. Kross, Pathian, Messia khenbeh a awm thu hi chu Judaten hmuh an lo beisei thin chhinchhiahna a ni lo. Greek miten an duh em em finna thu lah a ni hek lo va. Mitin beisei loh ang zawng vekin a lo thleng a ni ber mai. Zirtirten khenbea Isua a la awm tur thu an hriat a, an lo dawnsawn dan inziahna Bible chang, Marka bungriat chang 31 leh 32, Marka bungkua chang 30 atanga 32, Marka bung sawm chang 32 atanga 34 hi chhiar ila, a bik takin Judate tana Messia khenbe a nih thu pawm a harsat tur zia chu kan hrethiam thei mai awm e. Marka bungriat chang 31 leh 32. Tin, mihring fapa chuan thil tam tak a tuar tur te, upa te, puithiam lal te, lehkha ziaktute duh lova awm tur te, tihhluma awm tur te, ni thum china a thawh leh tur te chu anmahni a zirtir tan ta a. Chung thu chu chiang takin a sawi a ni. Tin, Petera chuan ani chu a hruai hrang a, a zilh ta a. Marka bungkua chang 30 atanga 32. Tin, chuta ta chu an kal chhuak a, Galili ram chu an kal tlang a, tuma hriat a duh lo va. A zirtirte hnenah, Mihring fapa hi mihringte kuta man tirin a awm tur a ni a, an tihlum bawk ang a, An tihhlum hnu ni thum a chinah a tho leh ang, tiin a lo sawi tawh si a. Nimahsela, a thusawi chu a ngaihna an hre lo va, amah lah chu an zawt ngam si lo va. Marka bung sawm, chang 32 atanga 34. Tin, Jerusalem khua a chho turin kawngah an awm a, Isua chuan an hma a hruai a, anni chuan mak an ti hle a, A rawn zuitute chuan an hlau a, tin ani chuan 12 te chu a hruai hrang leh a, Ngai teh u, Jerusalem khua kan chhoh dawn hi, mihring fapa hi puithiam lalte leh lehkha ziaktute hnenah man tirin a awm dawn a ni. Anni chuan thi turin a chungah thu an ti tlu ang a, Zentelte hnenah an pe ang. Tin, anni chuan nuihza siam nan an hmang ang a, Chil an chhak ang a, an vuah ang a, an ti hlum ang. Ni thum chinah a tho leh ang, tiin a chunga thil lo thleng tur te chu an hnenah a hrilh ta a. A hma lamah pawh kan sawi tawh ang khan, Judate hian Messiah chu Rom hote rawn hneh tur niin an lo beisei hle a. Mahse chutiang chu khawvel insipei chakna hmanga hmelma ram a lak dan ang hi chuan a thleng ta si lo a ni. Kum za tam tak liam ta atang khan Kraws hi Kristiante rinna chhinchhiahna a lo ni ngar ngar tawh a. Chuvang chuan kum zabi 21na huna cheng keini tan hian kum zabi pakhatna huna Kristiante tana Pathian khian bia awm thu sawi a thlak tur zia hriatthiam a harsa em em reng a ni. Amaherawhchu hei tak hi thuchah danglam ngun taka a awmzia kan ngaihtuah phu a nih chhan pawh a ni reng bawk a. Khenbeh a Messia a awm lai lemziah chuan lei leh van zawng zawng te hnenah tlanna ruahman hlen chhuak tura Pathianin kal thui a inhuamzia chiang takin a pho lang a ni. Tin, Kraws thu, Kraws-a Lalpa a thih thu hi khawvela cheng keini misualte tan chanchin mak leh ropui a tling hrim hrim bawk a. Vana vantirhkoh, sualna engmah nei lo, Lalpa Isua hria chibai buk reng thinte tan phei chuan a mak leh zual dan tur chu suang tuah ang che. Tirhkohte bung 13, chang 16 atanga 47 chhiar la, a bik takin chang 26, 38 leh 47 te hi chhiar ngun zual ang che. Helai thu hian engtin nge Kraws awmzia min hrilh? Tirhkohte bung 13, chang 16 atanga 47. Tin, Paula chu a ding a, kutin a zap a, Israel mite leh Pathian ṭihtute u, ngai teh u, heng Israel chite Pathian hian min thlahtute a thlang a, Aigupta rama an thang lai khan a chawi mawi a, chungnung kutin chuta tang chuan a hruai chhuak ta a. Tin, kum 40 lai thla leh rah khan an thil tih te chu a en thei reng a. Tin, Kanaan rama hnam sarih a tihtlawm hnu khan an ram chu luah turin a pe zel a. Kum 450 chhung zawng khan chung hnuah chuan roreltute a pe thin a, zawlnei Samuel a thleng khan. Tin, chumi hnuah chuan lal an dil a, tichuan Pathianin Saula, Kisafa, Benjamin chi ami kha an hnenah a pe a, kum 40 chhung atan. Tin, ani chu a sawn bo hnu khan an lal atan Davida a siam ta a. Pathianin chumi thu chu hriat tirin, Davida, Jesaia fa, ka thinlung ang pumi ka chhar ta, ani chuan ka duhzawng apiang a ti ang, a ti a. Chumi thlahte zingah chuan Pathianin thutiam ang zelin Israel hote hnenah Chhandamtu Isua a rawn thlen a. A lo kal hmain Johanan simna baptisma thu Israel mi zawng zawng hnenah a lo hrilh te te a. Tin, Johanan a rawngbawlna a zawh dawn lai khan, Nangnin tuah nge mi ruat? Ani chu ka ni lo ve. Nimahsela, ngai teh u, Ka hnuah mi tu emaw a lo kal dawn a ni. Kei hi zawng a ke phah a pheikhawk phelh tlak pawh ka ni lo ve, a ti a. Unaute u, Abrahama thlah a fate u, inzinga Pathian ṭih zawng zawng te u, keimahni ho hnenah hian heng chhandamna thu hi min rawn thawn chhuak a nih hi. Jerusalem khua a awm ten an hotute nen ani chu an hriat loh avang leh zawl neite thu Chawlhni apianga chhiar thin kha an hriat hek loh avangin ani chu thiam loh chantirin chu mi thu chu an hlen ta a. A thihna khawp meuh a chungah engmah an hmuh loh pawhin Pilata hnenah tihhlum an ngen a, tin a thu zawl neiten an ziak lawk zawng zawng kha a hlen zawhin thinga ta chu an la thla a, thlanah an zalh ta a. Nimahsela, Pathianin mitthi zing ata a kai tho leh ta a, Galili ram ata Jerusalem khuaa ama rual a chho ve te hnenah chuan ni tam tak chhung a inlar thin a. Chung mite chu tunah hian mi hnenah a thuhretute an ni e. Keini pawhin thlahtute hnena thutiam kha a chanchin lawmawm kan rawn hrilh cho hi. Khatia Pathianin Isua a kaihthawhah khan kan fate hnenah hian chung chu a hlen a ni. Psalm pahnihnaah, Ka fapa i ni e, vawiinah hian ka hring a che tih ziak ang bawk khan tawihna hmuna kal leh lo turin Pathianin ani chu mitthi zinga ta a kaihthawh tur zia thu chu heti hian a sawi, Davida hnena khawngaihna ka tiam tlat te kha nangmah ka pe ang che tiin. Chuvangin hla dangah I mi thianghlima chu tawih ral i phal lovang, a ti bawk a. Davida zawng Pathian rorel sak angin a dam rualpuite rawng a bawl zawhah khan a muhil a, a thlahtute hnenah an zalh a, a tawih ral tawh alawm. Pathian kaihthawh erawh kha chu a tawih ral loh kha. Chuti chuan unaute u hre rawh u, amah avang chuan sual ngaihna thiamna thu in hnenah hrilh a nih hi. Tu pawh a ring apiang engkimah ama thiam chan tirin an awm. Chungah chuan Mosia danin thiam chan tirin in awm thei lo ve. Chuvangin fimkhur rawh u. Chuti lo chuan zawlneite lehkhabua an sawi kha inchungah a lo thleng dah ang e. Hmusittute u en rawh u. Makti ula boral rawh u. In dam chhung hian thil kawng khat ka tih hi, chu thil chu mi in hrilh cheu mahsela in awih tawp lovang tih kha a ti a. Tin, an chhuahin chawlhni lehah chung thu chu sawi leh turin an ngen a. Tin, inkhawm hote chu an ṭin ve leh Juda te leh an saphun Pathian ngaihsak zinga mi tam takin Paula leh Barnaba chu an zui zel a, anni chuan an lo bia a, Pathian khawngaihnaah chuan awm reng turin an fuih a. Tin, chawlhni lehah chuan a khua thawhin Pathian thu ngaithla turin an rawn inkhawm a. Nimahsela, Juda ten mipuite chu an hmuh ve leh an ik chik em em mai a, Paula thusawi chu an hnial kalh a, an sawt hle a. Tin, Paula leh Barnaba chuan huai takin an sawi chhuak a, Pathian thu hi nangmahni hnenah sawi hmasak tur reng a ni. Nimahsela, inhnar kira chatuana nungtlak lova in inruat tak a hnuin hre rawh u, Jentail te lam kan hawi ta ve ang. Chutiang chuan Lalpan thu min pe a ni. Jentail te ti eng tuah ka ruat a che, Kawlkil thlenga chhandamtu a i awm theihna turin tih ziak ang khan an ti a. Paula hian Kristan chanchin tha hril tura a tirh chu a sawi a, tichuan Messia khenbeh a nih thu chu a hril ta a ni. Korinthon khat bung khat chang 23. Keini erawh chuan Krista khenbeh thu kan hril thin a nih hi. Chu chu Judate tân chuan tlûkna, Jentail-te tân thu âtthlâk a ni a. He thu tho hi Korinth khat bung hnih chang khat atanga changa ah pawh a sawi leh a. Kristan ti tura a hrilh ah hian a rinawm tlat tih a lang chiang hle. Chanchin tha a hril hian thusawi ropui leh finna thuril tak tak a hmang ngai lo va. Korinth khat bung hnih chang khat. Isua Krista chanchin leh ani chu Kross-a khenbeh a nih thu chauh a sawi mai thin. Korinth khat bung hnih chang hnih. Isua Krista amah ngei khenbeh a a awm thu chauh lo chu inzingah engmah reng hriat ka tum loh kha. A tawng kha chhuak leh a thuhril te chu Thufing tak tak inthlem thlukna thu ni lovin Thlarau Thianghlim leh thil tih theihna tar lanna zawk a ni a, Korinthon khat bung hnih chang li. Tin, inrinna chu mihring finna a innghat lovin Pathian thil tih theihna a innghata a awm theih zawkna turin ka tawngka chhuak leh ka thuhril te chu thufinga thlemna thuin a ni lova, Thlarau leh thil tih theihna hriattirin a nih zawk kha. A chhan pawh Mihringte finna leh Pathian thil tih theihna chu thil inkawkalh tlat a nih vang a ni. Korinthon hnih bung hnih chang a. Nimahsela, tu pawhin mite a tih lungngaih chuan keimah chauh mi ti lungngai a ni lova, ka tih luat tuk lohna turin in zaiin a ti lungngai hlek theuh cheu a ni. Messiah khen be a awm thu hi Judate leh Greek mite pawhin an lo beisei loh tawp thil a ni a. Hei hian Pathian chu kan lo beisei dan ang ni kher lo pawhin a rawn che fo a ni tih min hriatthiam tir em? Engatinge he thu hi kan beisei dan ang ni lova thil a kal chang te thil a kal chang te hian kan pawm leh kan hriatthiam a pawimawh em em?